Tunah hianin Sap Tuipui bialtu mla Thlantlin Thar Pu JJ Lalpekhlua tena kan awm mek a, an inhnen atang hianin thutawi ngaihthlakna kan nei dawn a ni. A hmasain Pu JJ Chibai le. Chibai le. Ni 23 mla inthlan hianin South Tuipuiah hianin thlantlin in ni ve. Kan lawmpui che a ni tih kha kan sawi hmasa ni sela, zawhna ah kan lo lut leh nghal mai ang a. Kan zawhna hmasa ber atan chuan kan sawi kual deuh ang a, South Tuipui hi Minister Pu Thangtea uap lum lai Minister ni lai ngat mai kha in han Net chhuak thei hi a ropui kan ti a, thil mak a thleng niin kan hria South Tuipuiah hian mnf pachal pachal lam mnf minister ah pawh a lar pawl a nia, thil ti thei pawl mi hming thang a nia, hei hi net chhuak ngawt mai hi a ropui ka ti. Hei hi Enge a chhan i tlinna, i chakna thuruk kan ti dawn a nia, min lo sawi sak dawn nia em niang hmasa in khawngaihin. Umm a hmasa in hei vawinia tlangval pianga kan inah te rawn kal vang vang mai hei kan lawm khawp mai he kan sawi hmasa dawn tin hei vawinia min thlir tu te a hmasa in chibai te kan buk duh cheu a. Ni kan sawi ang kan sawi tak ang kha saw lai South Tuipui bialah ah hetiang a hming mla thlan tlin te kan lo ni ve ta a, a lehlam zawng taka han ngaihtuah phei chuan Pathian min hruai dan hi a mak em em a, ka inkhelh tirh atangin tun dinhmun thleng pawh aniang chu ka rin loh mihring lamin a ngaihtuah phei chuan mak tih hial khawp tur angin Pathian min hruai ve a, tin kan hria anga tunah pawh South Tuipui bialah chuan Pu Thangtea kan hria anga kan mla Mizoram politician ah chuan a langsar ber ti mai ang, hnathawh pawh ni sela mihring mihrinna pawh mi fel mi tha leh ka thiam a ni a, tin sawlaiah Congress lam candidate Pu Si Laldintluanga kha a ni hi kan pu kan pa a ni a, sawlai veng khat a awm kan ni a, ani pawh mi tha khawtlang tana inhmang tak tin mi harsa zawk leh chanhai te tana tlan chhe ngai lo. a ni a, a tirah pawh khanin a huphurh awm ruang reng viau chu ka hria marawh chu kei hi ka inkhelh lai atang tawh hrim hrim khan ania tun hma ih football pawh a ni lo sports lampang kha tih hrim hrim boxing te badminton te T T ah te pawh a ni ang a kan opponent eng nge kan tumpui ten that chuan keimah hi nuam ka ti thin zawk a a chhan chu inpuahchahna te Ṭan nasat a ngai dawn a ni tih te ka hriat phah keimah nasa takin chu chuan fuihna min pe ṭhin a. Ka inkhelh chhung zawng te pawn a nia nga opponent ṭha leh team ṭha kan tum dawn hian keimah hi nasa zawkin ka in prepare a enge ka inbuatsaih a, nasa zawkin ṭan ka lak phah a tiang khan hun ka hmang ṭhin a. Pathian zarah ih kan tumpui te, ka opponent te defender pawh ni se Pathian hruaina zarah tunah pawh khawvela club tha India Bayern Munich te rawn kal a, India Blackburn Rovers te tin Iran team te kan han tumpui World Cup qualifying round ang te pawh defender tha tak tak league sang tak tak a khel te an ni a, khatiang kan han tumpui dawn reng reng hian kei chuan anmahni ih Va huphurh lam ni loin anmahni han hneh ve ngei kha ka chak thin a. Tin hei ball kan inchuak kan innek a mihring lamah phei chuan khatiangah pawh khan tlawm tlawm duh loh ka duh loh hrim hrim a tlawm hi eng anga palian pawh ni se ka hneh awm em em tih rilru ka nei thin a. Chutiang chuan hun ka hmang chho a. Tin kan training naah te pawh aniang a kei chu ui khan an in training a. Defender tute emaw hnehsawh deuh min tih theih ka tha na tlat zel a, chuvang chuan nasa deuhin ka beih phah thin a, khatiang deuh khan tunah pawh ka opponent ka opponent te ti mai ang, mi ropui leh mi tha mi fel tak tak an ni a, hetiang ka hriat avangin keimah pawh nasa zawkin tanna min pe a, amaherawhchu an mi ropui leh mi lian mi tha an ni, khami kha kei chuan ka en lo a, keimah tih tur zawkah. Engtin nge ka chak ang, engtin nge hnehna ka chan thei ang a tih lampang zawk kha nasa zawkin kan inzir a, tin sawlaiah keimah ka thawhpui te, mi tha tak tak workers te kan nei a, anni kaihhruaina zarah theihtawpin hma kan han la a, tin grassroot level training kan tia chutiang te pawh chu kan bei nasa a, mi hriat vak loh lai khan kan bei nasa a ni. Hei kan bul tanna pawh rei tawh a, hma kan la char char a tikhan enrollment kan tia tikhan hmun hrang hrang kan kal kual a, chutiang te pawh chu nia a lawmawm viau in ka hria khatia hma kan lakna rah kha ih a lang ve in ka hria tin workers te theih tawp chhuah in tan an la a. An theihna piah lamah an tang em em a, tun thleng pawn a niang a, result chhuah chhuah hma thleng te khan a then phei chu sawlaiah kan zonu lam te keimahni party kan pawl ami chhung ami hrim hrim hi chu campaign kan han zo te khan lungte leng a, an in ngai em em a tikhan in lungrualna in unauna tha tak kha kan neih kha kan chakna hnar niin ka hria a. Tin, ka sawi thin a, han sawi kual lawk ila, i thenkhat tam tak chuan min zawt thin a, tin tunah pawh Vairam atang te pawn reporter hrang hrang min rawn bia a, min rawn zawt ve a, football i khel a, football leh politics chu a dang awm sia harsa awm em mai tih hi zawhna ka dawng nasa khawp mai a, then pawn helaiah pawh kan hria ang a, footballer a nia, politics ah te chuan tawnhriat an nei lo a. tih te pawh awm a dik khawp mai amaherawh chu kei ka lo hmuh danah chuanin ih politics ah khan zuang lut a ah kan kal kual a bial te kan han fang a mi te ka kawm kual a unit te kan block hruaitu kan frontal ho nena titi na ho te kan nei thin a chutiang a ka rilru lo awm ber chu a changin ah pawl ah chuan pawl a lian tham tawh a a chhungah eng emaw neuh neuh boruak te pawh awm ve a ni khatiang zawng zawng kan hriat khan ah politics leh football hi A va lo inang ve aw, inthlunzawmna an nei ni tih kha ka rilru a awm a, sawlaia kan workers te zingah pawh ka sawi tam ber chu kan inlungrualna a that a ngai, kan team work a that a ngai tih hi ka sawi tam thin a. Football ah pawh kan khel a, mi pakhat thiam ringawtin team a chak theih loh, mi 11 that ringawtin a chak theih loh. Bench a lo thu te, coaching staff te, kan club officials hrang hrang, doctor te, kan physio te, kan masseur te, khatiang kha kan thawh hona that a ngai a ni. Funds te thlengin chuvang chuanin tumaw lungawi lo an awm chuan team chhungah boruak a awm a, chak lohna a awm thin a. Kan tum kha mi 11 te kan han khel a, kan tum chu goal khat chauh pet goal, goal khat, goal pakhat a awm a kha ta pet goal kha kan tum a ni. Chutiang chi chuan politics ah pawh hianin ih Tian unit hrang hrang kan nei a, frontal te, block te kan nei tikhan headquarter, general headquarter thlengin ih kan nei a. Kan tum chu inthlan a tlin, champion kan tum a. Goal kha chu inang vek amaherawh chu hnathawh dan hrang hrangin kan thawk a then chuan kan bei nasa a then chuan theihtawp an chhuah khatiang khan beih dan hrang hrang a awm a. Kan tum chu mahse goal a inang vek. Chuvang chuan kha goal a pet goal kha kan tum tlang a, khami pet goal theihna tur khan kawng hrang hrangin hma kan la a, kan mah keimahni kan chak theihna turin theih tawp kan chhuah a. Chutiang chu nia sawlaiah pawh kan inmi hruaituten an pawh lungrualna tha thawhhona tha awm chuan helai hian Pathian hruaina zarah hnehna kan chang thei ni tih kha ka sawi tam thin a. Tin, thawhrimna hi pawimawh ka ti a, Pathian zarah tun dinhmun kei pawh nia ka thlen theihna chhan chu thawhrimna a ni a. Sawlai bialah ka kal hmasak ber a ka sawi pawh kei chu min hrechiang tu te nia kan kan workers te leh sawlai hnah thial chho tuipui bial mipui te engmah ka nei lo mihring lamah engmah chhuan tur ka nei lo tin kan opponent te nen te phei chuanin tehkhin rual ka ni lo kei chu kum lamah pawh ni se an la tawnhriat la nei tam lo tin Eng kawngah pawh aniang kei chuan in phakna ka nei lo a, a mihring lampang thlir phei chuan amaherawh chu keini chuan Pathian chauh kan hmachhuan in kan kal ang ka ti thin a, tin Pathian kan hmachhuan anga dikna leh rinawmna nen kan kal zel ang tih kha ka thupui ve a ni a, tiang chuan kan han kal chho zel a, tin sawlai Sautuipui bial mipuite a lawmawm viau in ka hria a, Pathian hnathawh langin ka hria a, kan han campaign a, kan tih ni lo hian. Min tihsak tu hi awm kan ti thin a, sawlaiah pawh kan lawmna em em chu min thawhsak tu, kan hma min kalsak tu hi awm kan ti thin a. Tin kei phei chu min hriang a, ti tih pawh ka thiam lem lo, tawngkam pawh ka thiam lem lo, tawngkam lamah ni se mi angin mi khawimaw kan va kal a patling khawkhat parawn kei ka ni inti ve te kan han inkawm a. Ke tan chuan hneh ngaihna a awm lo, amaherawh chu ka sawi ang khan min tihsak tu awm thin a, kan va kal a tute pawh hi an fel em em a, khatiang kha a ni a, a hmasa lehlamah chuanin kan thawk reng a bak chu Pathian kutah kan ti a, tin kei phei chu kan han inthlang a, kan han campaign a, chuan theihtawp kan chhuah a tute pawn workers te tin kan chhung leh khat kan then rual tha kan unau te theihtawp min chhuahpui a, khatiang hma kan han la chho a. Kan inthlanna campaign campaign closing a tawp ni kan thlen pawh khan a hma zan te pawh kei chu ka hahdam em em a ih pressure kha awm lo keimah ah theih tawp kan chhuah a ih kan tih theih chin mihring in a kan tih ve theih chin ah kan thawk a. In te pawh kan ngaihtuah kual thin a khawnga ka luh lohna a bikin hnahthial khaw chhungah phei chuan hnah khawnga ka luh lohna aw khawnge kan kal theih lohna hna kan thawh lohna tih te hi ka ngaihtuah a khatiang khan kei chuan hahdam takin chu chu kan lo ti lo a ni tih ang chi kha keimah hriat chinah chuan a tam lutuk lo a khatiang khan hma kan han la chho ve a tin Pathian min veng a hriselna tha min pe a thla thum chhung kha zing dar hnih Dar thum hi chu ka thleng deuh reng mai a tikhan zingah ni se dar ruk vel atang kan kal chhuak leh khati khan hma kan han la chho a Pathianin hriselna te min pe a khatiang khan nia lawmawm em em a tin sawlaiah bial mipui te an inhawng em em a tin ka tan phei chuanin lawmthu sawi hi ka va nasa a tunah pawh hemi channel kal tanga min lo thlirtu bial mipui te vote min petu zawng zawng te leh tawngtai min tawngtai puitu te helai sawlai bial chauh pawh ni lo Mizoram, India ram hmun pawn foreign atang thlengin min tawngtai puitute zawng zawng kha hemi kal tlangin lawmthu ka sawi pah bawk ang chu kan sawi kual duh a nih chu. Aw, a lawmawm lutuk. Kan zawh tur, kan e kan zawh tum che kha i rawn chhang nghal vek mai a then chu. Chuanin kan han Kai leng a chang dangah ZPM a lut tur hianin tunge sawmtu che tih hi sawi a rem em aw? Nia, politics hi ka ngaihtuah lo hrim hrim a, keimah mai piah lamah kan chhungkua hi khawiah mah in enroll ngai lo kan ni a, chuti khawp chuan kan hre lo a politics hi. Chhungkua pawh ka pa pawn vote ro tih hi awm ngai lem lo a, VC ah te thlengin Khatiang a mahni duhna vote pawh thlak vek thin kan ni a, ih tawn hriat kan nei lo tin tawngkam ah phei chuan tawngkam te pawh kan thiam lo, khatiang kan hre vek a, kei hi ka van nei ka ti dawn nge mite ang in engmah thiamna leh eng kawngah mah tawngkam ah te pawh nia mite ang lo mah ila sawmna neuh neuh te kan dawng ve a, ka inkhelh lai tang tawh khan tin kan Chief Ministerial candidate Pu Pu Duha hianin ka inkhelh lai te pawh khan min rawn bia a, kan inbia a, i chawlhsan tawn ti a, a rawn ti a mahse e ka la chawlhsan lo hei ka la khel hrih e ka ti a tikhan tin hmun hrang hrang atang te pawn pawl dang atang te pawn sawmna te kan dawng ve nek nek a, amaherawhchu politics hi Ka rilru awm ngai lo tin kan ramah chuan kan hrianga a bawlhhlawh zia te chhungkua pawh in tih chhiat leh neuh neuh tiang a awm thin avangin ka rilru awm ngai lo ni. Amaherawh chu football te kan han chawlhsan a, Pathian ka rawn a, Pathian ka au thin a, ka hmalam hmun tur kawng thlengin kawng min hawn sak rawh tih thleng ka rilru ka dah thin a. Tin football kan han chawlhsan a, lehlamah chuan rilru kha a hreawm ve a ni. Ka hmalam hun tur kan ngaihtuah sumdawnna kawng te pawh ke pen kan tum rilru ka pe thei si lo, football ah ka rilru awm leh zel. Khati khan hreawm ti takin hun rei tak kha ka hmang a, ka khup dap nat chhung kha a rei si a. Khatiang khan football inkhel te pawh en duh lo hial khawpin ka awm a ni. Thiante an han inkhel a, ka en a, hreawm ka ti thei em em a. Inkhel kha hun rei deuh kha ka en lo a, khatiang khan hun te kan hmang chho a. Amah chu khawlaiah pawh khan Pathian kan au a, kan rawn a, kan chhungkuain kan nupain kan han rawn ve thin a. Hman a hmun tur thleng a hneh kan inhlan a. Chuan Covid lai hun te kha a rawn ni a, khati khan hmun hrang hrangah kan ram dinhmun kan hria a, biakin khami chhung khan kan hre chiang leh zual zawkin ka hria a. Mi hna kan han thawk thei lo a, chhungkaw tan ei leh bar zawnna kawngah harsat kan harsa em em a. Khatiang khan harsatna hrang hrang kan han tawk kual a, tin Covid lai khan Jeje Church Foundation hming khan Mizoram hmun hrang hrangah mite tiang tam lo mahse chhungkaw thenkhat tanah khan eitur te kan han sem ve ti khan hmun hrang hrang atangin phone call ka dawng nasa a kei hi Message te social media kal tlangin Facebook ah te IG ah te min rawn pe nasa a, kan ramah hian mi harsa tak tak hi kan lo tam lutuk a ni tih hi ka hmu chhuak thar a, ni khat inhlawh lo nghei tur hian lo tam ang reng khawp mai a, kha khan ka rilru nasa takin keimah challenge min pe a, engtin nge an tan hian ka pen ve thei ang aw, an tan hian ka din ve thei ang tih hi ka rilru awm a, amaherawhchu kan thil tih khat A tlem tham a tam si lo, chhungkaw engmaw zat lek kha daih thin si a khatiang khan an tana ding ve thei tur hian ka awm ngai ni tih kha ka rilru awm a, khatirang ka rilru chu tlemin kan thlak a, mahse politics a lut tur kha chuan ka la in pe lut thei lo, hun a kal zel a ti khan. Min lo sawm takah kha chuan kan ram dinhmun te kan han thlir a, kan ram hian hma lam pana kal ve ngai a ni tih hi rilru chuan a la na ve a. Hmun hrang hrang kan han zin kual a, India ram hmun hrang hrang, khawvel hmun hrang hrangah te khatah khan rual loh hi na ve thin a, a bikin kan ram pawn lampang ram changkang tak tak te chu kan va tehkhin phak a ni lo a, amah chu kan ram helai kan hnaivai kan lenpui phak chin ang te nena An intehkhin pawhin rualawh chu na ve thin a, kan han zin chhuak a, rualawh na ve em em khatiang kha a ni a, chumi ni vang te pawh chuan kan ram hian kawng dang chu zawh deuh a ngai ni tih hi ka rilru khan a awm a. Chuan kan han zir kual kual ve an policy ten thil tum te kan ram tan an hnathawh tum dan te engkim kan en kual khan he zpm hi kan ram dinhmun tuna khai chhuak thei tu tur awm chhun nia ka ngaih avangin kan han zawm ve nia tin kei kha ka va zpm ta run pawh kha ni lem chuang lo a kan ram khai chhuak thei tu tur leh hmalam pana min kalpui thei tu tur a nia ka hriat avanga he pawl a lut ka nia tin ka sawi thin angin kan ram hi a tam ber hi kut hnathawktu kan ni a za sawmruk hi kut hnathawktu kan ni a kut hnathawktu te hian lei remrap ve sela ni se a sen a sa hnuai a sur a sa hnuaiah nitin lo nei zawng an chhuak a thlawh hma an kal an thawh rah an thawh hah man tal te hmu ve sela tih ka rilru awm thin an hah zia te ka hriatpui kei chu thingtlang piang leh seilian ka ni a ke pawh ka tet lai chuan zingah thingpua tui chawi a khatiang khan ka u nei hianin thing kan pu a kha kha kan hralh a pocket money te kan nei ve thin a khatiang a ka hre chiang ve in ka inhria a chuvang chuanin mi harsa zawk te leh kut hnathawk tu te tana ding ve theih tur hian ka awm ngai a ni ka rilru ah chuan a awm a tin kha kha nasa takin keimah chona min pe a chuvang chuanin politics ah pawh hian enrollment ka tih dawn zing te khan Ka rilru la buai a Pathian ka dawr a, ka tan leh kan chhungkaw tana tha lo tur nih chuan he kawng hi min zawh tir suh. Keimah taksa pawh harsatna min pe ang che ti thlengin ka dawr ve mar chu thil kha engkim kha ruahman lawk ang mai khan kal kuang a kal tluang ve purh mai a khati khan hun kan han hmang chho zeh hei tun hi kan thleng a ni a. Lehlamah chuanin Pathian hnenah kan dil a kan tawngtai a, chutiang avang te pawh chuan tin ka sawi ang khan kan ram dinhmun Khai chhuak theitu tur bung thar min kaipui theitu tur ni ka ngaih vanga he pawl a lut leh politics a rawn zuang lut ka ni. Awle, a lawmawm e bengvar thlak hle mai. Tichuan zawhna dangah kan han kai leh zel anga zawhna dang atan chuanin Hemi nangmahni South Tuipui bikah hianin i rilru dik tak kha min hrilh theih chuan i tlin i tlin hi i ring sa reng em za a za? Nia ka sawi ang khanin politics ah kan zuang lut a, bial dang te pawh kha min han kawhhmuh ve a, amaherawhchu tam tak pawn thurawn min pe a, sawlai bialah chuan Pu Thangtea Nachina kan sawi ang khanin politics ah pawh kan ramah chuan kan hming tha leh chak tak mai sawlai bialah te awm a tam tak awmin thurawnah chuan helai sawlai bial chu ti lo la tiin thurawn te pawh min pe a amaherawhchu lehlamah chuan a dik khawp mai min duhsaktu tak tak leh min hmangaihtu te thian tha te an ni a kei chuan A, tun dinhmunah chuan ih South Tuipui bial hi ka kalsan a nih chuan hmun dangah va tling pawh ni ila ih ka rilru nuam dawn chuang lo a. Chuvang chuanin bul ka tanna tun dinhmun ka thlen theihna tura min khai chhuaktu leh tun dinhmun ka thlen theihna chhan hi South Tuipui bial hi ni. Mipuite min support na te, tawngtaipui ka dawnna te hetiang zawng zawng hi South Tuipui bial vang hi ni a. Chuvang chuan ka tlak ka tlakpui mai ang tiin Ih South Tuipui bial hi ka thlang a ni. Awle awle, a lawmawm e, hei inchhuak tur ka rawn tibuai chaw zawhna ka ngah tawh lo mai ang a, aa ti hian thlan tlin in ni chho ta i sorkar te pawh in form fel thawkhat tawhin kan hria a, umm zawhna pahnih rualin ka zawt ang che ang a, engtin nge bial mipuite tan aa thil Lian tham deuh hlek i thil tha ti mai ang maw tih tur chhawp i hmachhawp leh hemi tuna in sorkar ah hian nangmah hianin eng emaw in nihna te chelh hna vawn te i nei dawn em tih pahnih kha rawn ka zawt teh ang che. Nia, kei hi politics ka luh hian chutianga thil beisei leh chu chu ka ni ang tih vanga lut ka ni lo a. Kan ramin hma sawn theihna tura ka lo awm ve nih chuan tiin thutlukna pawh ka siam a. A tir atanga chumi nihna chumi kha mi ang chi kei chu ka khel ve lo a. Mah chu kan ram tana kan ramin hma sawn theihna tura a sirah pawimawh tak leh tianga a sira tangkai ve a ka lo awm ve nih chuanin a tha e tiin ka han zuang lut pawh kha a ni a. Kan hotute kan nei a, anni inruahmanna fel tak leh kan ram tana tha tur Experience neih tak tak te leh thil zir mi tam tak kan nei a, chutiang te chuan ruahmanna fel tak pawn siam turah ka ngai a, tin kan hma lam hun zel turah chuan enge awm ang tih kan hre lo a, amaherawh chu kan hotute min dahna turah khan kei chu ka lungawi mai a, amaherawh chu kan bial tanah saw tui bial tanah erawh chuan theih tawpin ka theihna zawnah chuan ka tlan chhe dawn lo a. Tin South Tuipui bial hi ka hmangaih. Chu chu a hre kim mai. Chuvang chuanin hei hian ka hmangaih ni tiin hria sela a bial mipuite leh min lo thlirtute pawn kei chu ka ding reng dawn bial mipuite tanah leh South Tuipui tanah tih hi ka sawi duh bawk a. Tin tunah kan han inform a, mi fel tak tak mi tha tak tak te Pathian remruat a niin ka hria awm tak tak. An han thlang chhuak te kan hotute leh hemi lama ruahmanna siamtuten fak awm viauin ka hria a, tih kha kan sawi lang pah duh bawk a nih chu. A lawmawm e. Pu JJ te hi tihian kal chhuak tur an ni a, an hmanhmawh tawh viauna rinawm a, zawhna kha kan zawt tawh lo mai ang a hran pah chuanin a tawp nan Zoram mipuite hnenah te a sawi tawh thuak thawn a bial chhungpuite mi zawng zawng tan thuchah duh te a lo awm em a tawp nan ka hmu khat. Umm nia a lawmawm khawp mai hei tunah pawh kan ramah thil pakhat ka lawmna deuh chu Kan ramah hianin eng sorkar pawh la piang dawn, inthlan kan la hmachhawn dawn. He hunah hian sumin thil a ti thei tawh lo tih hi a lang chho zelin ka hria a. Tun inthlan LMC ah te pawh nianga Zembawk Local Council ah te pawh khan kan hre vek ang a, chakna changtute leh khatiang te pawh kha. Tun inthlan kan hmachhawn takah te pawh khanin kan tanna te inang lo a, theihtawpin kan tang ho amaherawh chu kan ramah hian tu pawh ni rawh zpm pawh ni sela, mnf pawh ni se, Congress, bjp pawh, aap pawh ni rawh se, inthlan lo awm leh turah pawh ni sela, kan ramah hian sum hian thil a ti thei tawh lo ni tih thar kan hriat a. Tu mla, tu minister pawn hna tha taka kan thawh a, Kan hnathawh atanga vote hi zawng theuh turin ka chah duh a, kan hnathawh hi tha mai sela, inthlan dawna inhmangaih thar thut loin inthlan tin kan ni atang hian bial tan, kan khawtlang tan, kan ram tan tiin tupawn rilru hi siam ila theih tawp kan ram in hma lo sawn theih nan tih hi kan hriat thar hi ngaiin ka hria a, tin a mipui a bikin helai min lo thlir tute pawn chu chu rilru ah dah ila, kan ramah hian kan ram te kan khawtlang te kan tu leh fa te tan Hma kan lo sawn a, kan tu leh fa kan lo chhawr hman lo a nih pawn kan tu leh fa ten an lo chhawr hman ve ang tih ngaihtuah a, kan hma lam hun lo awm turah te pawh tunah mla te minister te pawh kan nei a, a dawr chungchangah te khatiangah pawh khanin tlemin kan rilru put hmang i thlak deuh ila tih kha kan sawiin kan chah duh bawk chu. Tin, South Tuipui bial mipui te mla biala mla ni theih tura min thlang tlingtu zawng zawng te, Inzavai chungah khan lawmthu ka sawi duh a tin kan hma lam hun kal turah te pawh aniang a, tawngtai nen theih tawp min chhuahpui tur khan kan chah duh cheu a tin hei tunah zpm in Mizoramah sorkarna a han chang a, tunah pawh mla te kan minister te hi mi fel tak tak leh mi famkim kan ni bik lo a, hetah pawh hianin tawngtaina nen theih tawpa min lo tanpui a, thurawn te pawh min pe hreh lo turin Mizoram mipui te leh helai hemi channel hmanga kal tlang min lo thlir tu te kha kan chah duh bawk cheu a, tin lawmthu sawi pawh kan duh ve leh pah bawk a, a remchanna a han la ila, hei ka chhungkua te kan thenrual tha te theih tawp in chhuahpui tu ka thian te chungah te lawmthu ka sawi duh a, tin kei ka van nei a. Ka ni te US atang ten an rawn kal a, min rawn campaign pui a tikhan tin result ngai thla chang ngai thla turin kan ni te tho German atang te tikhan hmun hrang hrang atangin an rawn kal a, tin chhungkua hmun hrang hrang a awm te inthlanna sawlaiah min rawn tihpui a, ih a lawmawm viau ka hria hemi kal tan hian kan chhung kan chhung leh khat vuah leh vang kan thian te theihtawp min chhuahpui tu te pawh kha lawmthu kan sawi duh a, tin hei kan nu hi a. Chungah pawhin lawm thusawi te ngai veng ka hria a, thei tawpin min support a, kei naute kan nei leh nghal a, thla khat leh chanve ni tang khan campaign in ka kalsan a, tin ani pawh thla khat leh chanve ah tikhan kan han zinpui lawp lawp a Pathian hruaina zarah engmah harsatna awm loin tun thlengin naute pawh fel tak tlei em em a, tiang pawh Pathian min hruaina te pawh lawmthu ka sawi duh a, tin chhung leh khat ho hetah. Kan nute chhungkua lampang mite nu leh pa te theihtawpin tawngtai nen min han tanpui zel te kha Pathian in a min hruaina a niin ka hria chhungkua in lungrual a khatiang hmun khat a awm ho thei min siam te pawh kha lawmawm in ka hria tin Mizo mipui te tawp ber a ka sawi duh chu hei kalphung thar kan ti a mipuiin kalphung thar duhin tunah zpm kan han thlang tling a sawrkarna kan han siam tir a he he kalphung thar hi mipuite hianin theihtawp chhuah a kalphung thar kan neih theihna tur kan zawm a kan neih kan kalpui theihna tura support min pe tha turin kan chah duh cheu a tin tawngtaina nen Pathian rawn chunga he zpm hi tluang tak leh tha taka kan ram hi kan ram dinhmun te hmasawn zawk leh chak zawk leh tha zawka a khai chhuah theih ngeina turin in tawngtaina khan min hria min support theuh turin kan chah duh bawk cheu ni e. Awle, Pu Jeje, Mizoram tana ram leh hnam tan, khawtlang tana i rawngbâwl leh zelna tura hlawhtlinna thar duam tak lo chang chho zel turin duhsakna sang ber kan hlan a che. Umm, ka lawm e.